mi wei alo langa ama hian mi rilru hip theihna a pian puya a rilru a pek mi alo poin mipa ten ama chu lo melta se azuna an wai ngal thin he anina a pian puin a kentel hian a chang chuan anun ati khil khan pha thin le midang te ang thawa pangai taka nun ve adu awangin college a thlen vele manmo takin abiru ngal wat thina engemo zam deuh chang ane te hian alung phu hi aron rang thin chutiang a thlen to chuan a taksa tangin electric current pachuakin chu a current pek chhuat chuan mi tu po aman fu hlau chuan azuna an uai ngal thina a mai ro chu darkar somni pali chung chau azuna an uai theithung darkar somni pali aliam to chuan azuna uai to lovin mipa ngaya an changle thin nikha chu an college ban nuwa wei chuan an dom omna lam apan lain thok le khata ruwa aron sur chiam maya niliap apai lo awangin an college campus building pakhata tomhul rin ruwa sur ban hun angak ta wei nunga tang chuan rolthar pakhatin aniliap kapar atum lai me khi alo langa chulai borvela chuan mishingkal an tam em awangin chu rolthar chuan wei chu aniliap ken lai chuan nek palin wei chu leya atluk pha Mahse ngaidam po di lovin engma thlenglo ang main akal tlang zui daya wei chuan chu pa chu aril ruin an chia alo mola andoma a honuin wei chuan a roommate lidaizi a hmuwa a roommate chuan an college a rolter star anei thu lo shil a star chu tuicheng thiam tak mai ania a mel thain in thiam mi tak ani bok chu wang chuan daizi po chuan a hmu masak ber tangin a chil ngal bur ani wei chuan a roommate nu chu alo lompui hle mai a mai ro chu daizi chuan adu thu shil masak angam lo awangin wei chu a power manga indu tir turin angena atira chuan wei chuan a power te manwak adu lo awangin ati sakshe dewa chu mai ba ka a power chuan daizi adu tir dei theyang emti achiang lo achan chu ama po in a powara athunun ho chuan ama wei an ngai zong zel ani daizin angin na sat em awangin wei chuan ti hlotlin sak ngei tumin ruwa manna asiam sakta ama ngai zong dei lova daizi angai zo thei dan tur angai to ani daizi chuan wei chu astar pa mu tir turin an campus swimming pool a ashwaita astar pa chu tudang ni lovin ama a an campus kota ama suthutu kha alonia aming chu Mahse chonga ani wei chuan chu pa chu haw ngalin asut thluk wanga ngaidam adil lo te chu alung oi lo hleya amai ro chu angaidam ta thawani chu mizana chuan wei chuan pokemon kor hain a mel a hlia veka si chunga chuan daizi adu ve theinan wei chuan a power a thunun atum ta ani amai ro chu beisei lo takin si chunga chu nunglam aron hoi thuta wei mel chu a mupalta chu mai ba ka wei in a power ati chu lai takin si chunga chuan aban reka a khoi palbok ti chuan si chunga chuan wei chu angai zong ngal ta ani atu zinga daizi chuan si chungan alaron ngai ven lo chu mak ati hleya wei chuan a thria nu bula thudik hril angam bok si lo a power man chu ama a athok na lo aniang ati taringota lelama si chunga chuan wei a chil chu mak a in ti hle a chan chu hetiang em hian tuma alave ngai lo si chunga thian pa dingi a chuan mangai na in aluang liam ani arin thu halo soibok anu dewa chuan si chunga nu le wei te chu anin toka si chunga nu chuan wei chu afapa bial nu emotin cho chun eipuya alo soma wei chuan narna sama se si chunga nu chu anial hne talova atopa phei chuan eipui sam turin angenin angen tatok mai ani engpo chuni se an hriat lo lain tu emo hian an pathum thil ei lai chu thla lo la ruin an college social media an lo post dara ti chuan mi zong in wei le si chunga te chu anin ngai zong emo an ti ta veka chu thu chuan daizi bengpo thleng ve watin a thian nu in a phat san emo atia a ho hle wei chuan a power man dan a casual pal thu soin a in soifia na sa hleya
tin a power te chu darkar somni pali chung chau a tho thina wangin plan dang ngai tua turin daisy chu a hrilh bawk atu ka chuan weiwei le daisy te thian dun chu swimming pool omna a kalin daisy chu tuitla angin lem achanga weiwei chuan manmo takin si chonga kovin a thian nu chu chan chuak turin a ngena si chonga chuan chandu lovin kalsan mai atuma chuti lai tak chuan weiwei chuan si chonga chu pula anam thlathuta Mahse si chonga chuan weiwei kut chu manmanin an panhi chuan an tladun ta ni tui chunga chuan a hlo thon ema wangin weiwei chuan a power ati chuak pala ti chuan si chonga chuan a chille ta ani daisy chu dingian aron chan ve thunga Mahse an vaya tui chunga an omvek laya weiwei power a chua pala wangin daisy le dingi te chu anin ngaihzawn pha ta ani engpo chu ni se weiwei in a power a chua tir pala wanga si chongan a chil na chuan tumdang a in a dei reitat mai daisy po alung oilo pha hleya si chongan du mel taka weiwei a en ngoi thin te chu thikin a roommate weiwei chu room danga a in son san ta deya chu mai ba ka si chonga chuan weiwei a du zia lan tirnan romantic tak takin a om thina si chongan weiwei a ron nei lu tu ka wang chuan weiwei chu azam hleya a power ti chuak pal lein an omna vela light zong te chu ama in aron in on to vek mai light aron in on vele si chonga chuan thil om zia man chawin weiwei chuan a power mangin adoi a ti a in thre chuak ta alo a chil em na chan chu man thiamin a thin rim hle ti chuan weiwei chu thil thleng engkima mo phur turin atita weiwei in a power manga si chonga ru a bual at zo veka wang chuan adu dananga om turin atibok ni engamozat aliam nuwa weiwei chuan a senior pengpaya hi atonga pengpaya chuan alo star ruksa reng to wangin tumreng wangin weiwei avatnaya amai ro chu weiwei ve thung chuan pengpayan a star ti a in shelo thianang chawin alo ena ale lama si chonga chuan weiwei in alaka power a man nu china tui a hleu chaksot ni in a in sia chu wangin inti siak na nena a chan theinan weiwei power manga in thunun tirle adu ta zo khialani nika chu weiwei in an college club an din theinan an senior te autograph adila wangin senior te chuan an lo ti du da daizinin an ti du da lai chu lo muin avachan tawata ti chuan an thian dun chuan in rem lein daizi po weiwei nena an ruma chuan a in suan lut le ta ani chumin huwa chuan weiwei in si chonga bula thil thleng te chu a hrila si chonga chuan weiwei mamo club an din theina na an senior te autograph chu alo dil fel sak diam to a Mahse weiwei chuan autograph dil tu chu pengpa ya zok emotiin si chonga hmulain lom thu te ala hril ta deuh dewa si chonga chu lungni lovin akalson ta dei ani si chonga chuan an tui hleu inti siak na troyom turin weiwei chu asoma Mahse inti siak na an tran don thleng point weiwei chu aron thleng thei talo weiwei thian nu daizi ro dingia aron troyom turin aron kala weiwei chu pengpa ya birthday party lama akal dei thu si chonga ashil si chongan chu thu a hriat awang chuan an inti siak na po rilru pe thei lovin achak lo zui nge chu mi tuma atui hleu chu an college swimmer ani achina a record cheber ani ngal weiwei chu pengpa ya birthday lomna a akal lama pengpa ya thian nu pakhat hi atoka chu nu chuan party na chuan pengpa yan weiwei chu abem tur thu alo hril loka chu thu a hriat chuan weiwei chu party na chuan akal du talawa achan chu pengpa ya adu velo wangani weiwei chu tui hleu inti siak na lama akal ta zoka Mahse a hmunawa thlen chuan inti siak na chu an lo zo vek to a si chonga po a ho dei to thu daizi chuan alo hril inti siak na a achak lo thu le a record chiat ber tum ani thu a hril bok atu ka chuan weiwei chu si chonga bula ngai damdil turin avakala Mahse si chonga chuan lo ngai thlak sak du lovin akal san mak anu dewa chuan si chonga lung oilo na te po zia chawin weiwei chu angai dama in ngei takin anin kom chun zom le ta ani
nikha chu an college campus a si chonga chanchin mi in an lo the dar chiama a khup ati na thule na lo anga a om thu an lo the dar ani thu nei tu telamin si chonga chu kowatin thu an zo chiang ta si chonga chuan a khup na thu chu soin a in thup wang chuan thu pha a choi zui a coach chu alung oi lo hle a chan chu khup na chunga tui a hleu lui zel chuan hei aya na hi atur thei don ani mi in a chan chin an soi loi loi awang chuan college chor san ri zai arel ta nikha chu weiwei in si chonga angai to ema wangin an ina awatloa si chonga nu chuan lo chhonin si chonga chu aruma ala in khung char thu alo shil weiwei hne na chuan si chonga chu wathlem lung oi tur le college te po kal le to tura wasom turin angen bok atuka chuan engtin tinemo anin thlem chuak theita si chonga chu weiwei in swimming pool pakhata hruain tui hleu thiam lar tak mai junior nganen chuan a in hmel hriat tirta junior nga chuan si chonga har sat na te hriain thuron thatak tak alo peya reife an ti dun hnuwa chuan si chonga chuan a confidence te neilet lein tui chu a hleu le tanta ani atuka chuan si chonga po chu college akal chhun zom le ta a thian te chuan an lo ngai to boka an lo hlim hle chu ti lai chuan weiwei ve thung chu an college a relay race a alo tel ve meka in puwa cha thaviau Mahse a chak talo ani thok le khata ruwa aron sur thuta mi zong zong chu an tlan dar ngal suau weiwei ero mi pui tam takara chet son a har sat le si chonga chuan chu lo muin mi pui phunoi noi kara chuan weiwei chu awathlamon ta an pani chawa an om lai chuan si chonga chu in puangin weiwei hne na adu thu a shilta tun trum chu thinlung le ti tak zetin weiwei power wang nilovin ama du thuin a mangai ani chu thu chuan weiwei chu a thong hle mai a chan chu ama pon alo du ruk ve reng to wang ani chu tia a han du let ve mai chu a oi lo thei hiala weiwei po chuan a du thu in puang ve ngalin an pani chuan anin dei tak ta ani chu mi hnu chuan in kom dun chho zelin anin ngaina zual tel tela hun po an mang dun tam hle reilo te hnuwa chuan si chonga chu tui hleu in ti siaka telle tumin a in register ve a amai ro chu mi in a chan chin an lo the dar sak le ta hemi tum zet chuan in ti siak na a chak theinan damdoi a roi thi ni in thu the dar ani hemi thu thanga wang hian si chonga chu damdoi ati le ti lo test nei turin thu nei tu telamin an ti ta test anei ma chuan number share lo atangin message adong le ta message chu ama vona lamrong kai bok nin chu message sa chuan weiwei in si chonga chu a power electric current manga athunun live video hi atela rui theithil ati le ti lo test tura si chonga akal vai chuan chu video chu antlang zar tur thuin mi tu emo hian aron vole ta ani si chonga chuan weiwei himna tur angai tua ema wangin test nei tur chuan akal talawa ama aron blackmail thin tu chu tunge ani ti zon chua nge atum ngor hle doma aom lain chu number chu a call sinta phone chu abul nai loka lo amin aron ri chuak ta chu phone nei tu chu tu dang ni lovin a roommate ziaruya alo ni renga si chonga chu rang takin ziaruya bula akal ngala athil ti chan te chu soifia turin ati ziaruya chu lo pha boy lem lovin ati chan te chu asoi chuak ta si chonga chu engtik lai ma a thian anga ain ngai lo thu te si chonga chanchin the dar apiang chu ama the dar ani thu te engtik lai mai po a si chonga athik thu le elpui angba ka ain ngai lo thu te asoi chuak ta ani si chongam test ati lo awang chuan weiwei chu aril ru alo ha hleya doctor panin in enkol damtir atum ta a power te chu doctor te thiam na manga ti bo thei a in bei sei sang hle treatment chi sang sang alak nu chuan weiwei chu dam anga chhal alo ni ta tuna chuan power anei tolo awangin an vona video po chu engatan ma angai tolo atuka chuan weiwei chu si chonga bula power anei tolo thu shil turin avakala ruilo laka afilim zia fin fianana test nei turin ashil
test apal tlang chuan inti siak na atel thei don ani test nei na hmuna chuan phur takin an vakala amai ro chu hun atop to wangin test nei an lo phal sak to lo ti chuan si chonga chu inti siak na atel thei don talo ani weiwei chu damto angin inngai Mahse thok le khata ataksa thilmak deuh a hre thuta a fil danin ataksa chuan power alo la nei reng ni in a hria a power chu a hma a in alo chak to zok le ngala damdoi ina in en tir ngalin doctor chuan mipui hlat thei ang bera turin thu alo rona a power te a control thei lo pal a hlo oma wangin mun fal deuh zok mihring tlem na in son turin ati ani weiwei chu aril ru ha hle ti chuan omfal chu aril ruk ta mi zong zong hlat thei ang bera chu atum ta a bialpa si chonga tak ngial po a himnan nei to lo atum ta ani si chonga chu tuihleu practice anei zo chi a ziaru yan ngai dam dil na le khathon alo hnu chia chu chiarin ati sualte a in puang fai veka inti siak na tanga in hnuk dokin ama aya si chongan tel a phu jok thu te chu aziaka ni engemozat nuwa si chonga te inti siak ma ni a chuan weiwei in si chonga hnena anu teite khuwa chol mang tura azin bori tur thu a shila si chonga chu a inti siak na tura ril ru pe se ati awangin a power chungchanga a boina te adin hundik takte chu thup athlang ta jok ani chu minia anin hmu hnuwa chuan weiwei chu are zui ta maka call emo message pon si chonga chu a be zui ta lo si chongan biak atum poin weiwei chu a biak thei ta reng reng lo mai si chonga te inti siak ni alo thlen poin weiwei chu are ta maka a thia nu daiji bula thu anu chia taringot atoi zong in soi ta mai ila si chonga chu inti siak na achaka inti siak na an zom fel nuwa chuan weiwei chinchang hriat tumin azong tranta weiwei teina kalin an in chu an lo chua san to ani ti awa hmuwa chuta si chonga chu weiwei thu soi hre chuak thutin anu teina thingtlang lama cholmang tura zin atum thu a soi kha a hre chuak ta weiwei nu te in chu zong chuakin weiwei chu awa zong hmuta ani weiwei in si chonga a hmu vele chuan a thong hlea rang takin si chonga chu kongka akal hnan ta dei a chan chu a power te a control theilo a lawa si chonga tinat a hlo wang jok ani weiwei chuan an pani in kar chu ti top adu thule ama chu kalsan turin atita Mahse si chonga chuan weiwei in soifia ma chu kalson atum bik hau lo thung zana chuan weiwei in si chonga lo la omreng chu pona awa hmuwa aril ruwa khoi hle ti chuan thil engkim hril fe in si chonga chuan engtik lai ma a akalsan ngai lo tur thu a hrila kum thum hnuwa chuan si chonga chu national level swimming competition a te gold medal la in tuna chuan tuihleu thiam professional alo ni to a rampuma alar hle weiwei chu aquarium a in hmu puya soma tui chunga cheng ransa te nena tui a hleu tur thu a hrila aquarium a chuan in muin si chonga chuan pokemon ball a pe a pokemon ball chunga chuan diamond zungbun moi tak hi alo oma si chonga chuan weiwei chu nupuya ta na somin weiwei po in a somna chu alo poma ti chuan in nein lim takin an omzui ta ani